Awle Pu Thang. E khai, kan va inpe khat ve. Ni e tiraw. Aw, in dam tlang em? Aw, kan tha e Pathian zarah. E, a lawm awm chu hei keini lam pawh Pathian zarah kan dam tlang a nia. E, lo. A eng lo maw ngawr aw. Aw. Ka rawn biak chhan che chu tun chung chu thil dang daih. Mahni kan Chief Minister ina i vapar khaw chunga tuikhuah lian tur a tih kha i enge a video te kha i lo en ve tawh em? I lo hre ve tawh em? Aw, a video ka en hma khan ah kan khaw ho kha kan lo an hre hmasa ho khan lo phur khawp a. Aw. E, kan khua kan va hming thang ve, a va lawmawm ve hei. Kan CM in scheme pui deuh mai a rawn bei dawn nih hi an pian phur a, an sawi huai huai a. Aw. Ah, vapar group WhatsApp group vel par tlangpui hi kan nei ve chungah te an post a, ah kan lo phur tlang khawp a. Ka chhiar hnuah chuan a video clip kha chu ka chhiar ve ka ngaithla ve ta chauh zawk a. Aw a ni maw? A ni tak chu aw le kha kha nia ka rawn sawi duh chu. Nia khatia Video te khan lo en khan e khai aw ka ti a, kan ram lo hriat ve kan tleirawl laia kan lo chul nel ve ti mai ila khami inkhaw chung khitah hmun hluia Assam Rifle awm maw? Kha khitah khan an awm a ni kha Zotlangah khan maw? Khalai Assam Rifle awm te kha khang lai hun te chuan motor te kha la thleng teuh hek lo. Nghah lan hrim hrim pawh kha motor a la thleng lo kha a nia. Tichuan ih sakawr khanin khang Assam Rifle ih supply thil an bungrua an supply thil reng reng kha sakawr a phurh kha a ni tlangpui a changin thlawhna in a thlak a. Khatia sakawr a phur thin kan nia. Khalai tlangah Kan han kal thin vel avang khanin khate rawn sawi takah khanin Vapar khawchung ngaw khawchung zoah kha ti mai sia ka mitthla hian kan hawi vel thin a khatah khan kan lo kal fo na nia vang khan tah khan a hmun hmai tur awm vel te kha kan ngaihtuah kan mitthla khan kan zawng a eng ang nge khatiang ang hmun tur kha a awm reng em? Nia, a tira kan ngaihthlak kha chuan kan lawm viau a, ni e, a video clip te kan han ngaithla a, a ruah tui khawl da rih dil tiat a chu thlawhna pawh tum theih tih te kha an nih chho zel takah khan rilruin ar bo a zawng deuh a ni. A velah khatianga zawl kha awm lo hrim hrim mai maw? Kha nang pawn sawi lo hria kan fapar hmun hlui vel chho te chu khitia awih a ramparh eng emaw deuha han ti kan nia tin a piah lam deuha Murlen kawng hlui tlang dungah khan Murlen kawng kha kal a ni leh mai a. Enga dil han siamna awm ram kha kan bo ta deuh a ni. Nia, chu nangmah ka rawn tihna che pawh i ka sawi tawh ang khan mitthla khan i kan chhui kir a kan zawng thin a khatiang ang hmun tura kha kan chim chin ramah. Tichuan Ngura Ngurkhua ka thianpa pasaltha A ram vachal khang zo ngaw vel te lungchuang ram te khang lai vel ram chhuk reng reng an ni ni kha. Kha kha ka han phone a, a ngawi te a lungchuang ramah te khing vapar zo ah te chu kan ram chhuahna reng reng a nia. Khatiang hmun tur kha A awm awm lo ka hmuh awm ka van hre lo e aw mahse a engpawh ni se i thianpa sian langa VCP te lo ni reng reng a nia an khua leh tui a nia a ni chuan ka vai bel tih tlukin a chiang dawn a a ni hi zawt teh a ti em aw chu chu a nia a ni leh i khimi Tuna ka mitthla mai piah lamah hian khimi zo zo lam khi khimi Assam Rifle camp awmna thin chung lamah khan hetiang ruam emaw ih ih ruahtui han dawnna tur awm ang remchang engemaw deuh te chu awm a ni lo maw? A awm lo vang. Hemi sipai camp hlui leh tuna kan awmna inkarah hian. Tlang zawl deuh chu awm a, amaherawhchu dil bikhanga leng te chu a laih ve thei ang a tih tur te chu tlang kawn te chu awm ve mahna maw? Aw. Tuna kan CM han sawi tak ang taka kha chu a ram tur hi a vang khawp mai. Tuna kan siam dawn ti ta sela chu le. Khi kan vapar hmun hlui atanga tlang dung kawng te khi JCB in han thai darh sela thlawhna tum hmun te chu siam a awl zawk phian mai thei le. A thlawhna tum hmun a lam maw? A thlawhna tum hmun lam a ni si lo a, a inpuha lo deuh hlekin ka hriat a sawi ram leh tuna a. A thlawhna tum hmun a lam kha chu sawi chu ni si lo a. Si lo va. A tuna in sawi zawl deuh in tih te chu khami vapa tuna in awmna atanga khimi i kem pan chhohna khalai zawl ruam deuh zawl phei deuh kha mi sawi a chu. Thangpa va lung dawh kan ti. Aw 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 a ngawi teh khang te chu a kei pawn ka hre le lu a ka mitthla thiam reng a. A siam thei ang a a nawr thei ang a tih vel a ni. Khang lai te chu chin a chi loh. Khang lai te chu keimah pawn ka mitthla thiam vek ta, vawi tam kan kal nan hi chu sakawr chhawrin maw? Khami tuna inkhaw luah lai leh inkhaw hmun hlui i chung i Assam Rifle inkar te kha chu ka mitthla thiam vek tho alawm. Thalai ramah chuan a awm lo hrim hrim ta, tuna insawizawl te pawh chu thian kan mitthla thiam mai a, A ngaihna kha awm lo hrim hrim a khalai karah kha chuan. Ka lo rin dan chuan khimi Assam Rifle camp chung lampang kha la awm ta. Kha lamah khan zawl rem ruam eng emaw rai tha awm a nia nge ka lo ti deuh ni. Khatiang kha a camp chung lamah chuan a awm lo a ni maw? A awm lo chu tlang dung a tlang chhipah pheiah tlang dungah zip road a kal phei a mur len kawng kha chu chu rawn hniam deuh sela thlawhna tum hmun siam ang tih se chu a tunlai khawl changkangah te chuan thlawhna tum hmun te chu an va ti ve mai turah ka ngai a tlang dung mar tha nia maw? Aw a ni chulai Chumi chumi han nawr zawl thei tura chu a dil anga han ruahman chi chu ni si lo a ni maw tlang dung a nih chuan. Chuanin khingah chuan sangha dil pawh lai ila engtin nge tui a tlin ang le? Aw a ni kha chuanin a ni kha chuan rih dil aia lian Champhai khawpui leh a bak khaw sarih kum hnih pawh ruah siur miah lo mahse i Khaw sarih chawm thei tur ruahtui ruahtui khawl khawmna kan siam dawn kha ti mai a, nia thlawhna enge ni sea plane an ti ami? Khatiang te pawh tum theihna tur te kha ti hial kha ni se nia ka i mahni lo hriat thin ram mitthla pawh lo cham reng kan lo tleirawl chhuah lai thil tleirawl chhuah lai thil mitthla cham te chu cham nghet em hi maw? Khatiang a nih avang khanin khate rawn sawi ve leh khan ka mitthla khan ka zawng ta ruai ruai a, tichuan ka sawi tawh ang khan ka thianpa Ramvachal Ngurkhua ami khang lai ram te chuan ram chhuahna kum hlun a nia tun hma atangin Lungchuang ram leh Tuikual ram zawng zawng i lo pal dar tu nia khami kan zawh khanin a ngawr thianpa BCP a Zawt teh, kan vapa ani pawh ram va chal a nia, ani chuanin ka vai bel tih tlukin a hre dawn a tia, chu chu ka rawn dil chhut kual ta a nih chu. A ni tak chu. Ram va chal lo naupang ho pawhin khing lai te chu tunah Kawihṭhuang kam te an kalna te leh eng eng emaw nia maw? Ram zawl rei a awm loh te chu chiang a, a engpawh se a mawhpuh a A sawi sual ve a ka ngai a, chutia a ni lo zawng a han sawi chi ah pawh ka ngai chuang lo a. Ni e tih rawh. Pu khan a sawi sual ve a hmun leh ram kha rawn sawi sual ve a ni turah ka ngai mai a maw? A ngaw rawh, a rama chu sawi sual lo a sawi hmangah khan maw? Ngur leh ngur leh vapar rama Pu Laltea'n i ruahmanna rawn siama vapar khawchung ngawah khian a ti dat a A ti dat alawm. Sawi sual chu a ni lo. A hmun dang eng emaw vel a hre sual a niang. Chutiang chu ngaihsak mai ang aw. A ni e. A thian te ho nen kan infiam a group ah te ka post a, a kan khawlu ah chuan a ngawi teh u rih dil tiat dil kan siam a nih chuan tui far khat pawh far ka ring lo ve ka ti a maw? A chhan chu siam tur ram kha awm lo miau a, a far luhna tur dil kha a siam theih lo a ni ka tih vangin hetiang khan thiante ho nen kan infiam ta mai mai a. A, hei hi zawng kan lawm a tawi deuh a ni. A ni tak awle. Mai maw? Nia kan inbe khat a, a hrim hrimin hei tunlai chu thil thiamna te hi a sang tawh a, inkhua vel tun hmaa sakawr chhawra kan lo pal phul kan lo pal phul nasa a hnah lan kan tih chu khalai Assam Rifle Camp vapar khi min khawchung Assam Rifle Camp vawi tam kan kal a tual cheng lungphun lian Kan sakawr chhawrna kan pal tlang reng reng kha nia, inkhuah khan khang Pathang Khawsawnga te, Pael Khawhaua te tin kha i U Lalsawma te kha i hriang a. Aw hria e. Aw hei U Hrangmana, U Lalsawma nau U Hrangmana hi tun tlai khaw hnu pawh hianin i Ka pa te lamah hi inchhungkhat lainat hnaivaihna tak hi kan lo nei nghe nghe a, mi hi la rawn tlawh zauh zauh a U Hrangmana pawh hian. Hei tih englo ah te i YouTube ah te an rawn dah a maw? A khua kha khaw chung atanga hei drone view khaw chung atanga thlawk a khatia khua fiah fai taka thlalak an rawn tih te hi kan en thin a, A lo danglam hneh tawh hle mai. A lo pe thut tawh mai vapar te pawh. Tun hma kan sakawr chhawr thin lai te chuan di in uk te te khatiang khing kheng te kha nia sakawr hi kan chhawr thin a. Champhai atangin tual cheng te hnah lan vel khang a buh te kha kan va phur a. Hnahlan te lungphun lian te maw? Khang a buh te kha kan va phur a tichuan Ngurah pawh riak lovin khuah hian kan riak duh vak lova a chhan chu i sakawr tlatna an chawpeh tur tha awmna hmun a riahpui kha kan duh thin a. Sawmi kawngpui han kal zar zar a i hnahlan kai tui chhoh hnahlan kai maw? A thlang lawkah I pa Pu Thangkhawsawnga te, Thangkhawsawnga maw kha? Aw. Te lo leilet khami thlamah khan kan riak thin a, kha kha kan pan phei ngar ngar thin a, tui tui tho a, Pu Thangkhawsawnga thlamah riak leng sakawr tlatna tha sakawr chaw tha kan tia, kal pah hian kan han au a, Ka pu, i thlamah kan riak leh dawn nia aw, kan ti a, riak lo u, riak lo u, hmun kha fai takin hriat u la hi a ti a, lung hi a ti leng an lo boral tawh si. Khu phai phai te sawi takah chuan ni e, khu tin sang leh tih hmun vel a nia an siam that lai khan. A, tun chu tui kawng lo avangin khuan hlui hlawn a, a, Eheu. Sakawr thlah nan a tha khawp mai. Ngawi teh ava, ava ui awm awm ve. A ui awm. Chu leilet, leilet buh chin nan an siam tawh lo emi? A siam theih loh chu tui kawng lam kha, tui khan an tui kawng kha lak sak a, malsum a han tih leh kha harsat sia. A chutiang deuh chu hemi A tui tho dungah hian kan nei thla nuk mai a. Aw, leilet kha tui tho kamah khan awm thla thluah thluah kha. Pakhat a ni ve bawk a maw? Aw. Tui kawng lo avanga siam theih loh te tin land develop ring thar han siam tura thaina tlin tawh loh, ring thar siam loh tih leh tui kawng han neih loh avanga hlui hlawn deuh titih Ang khu awm thla deuh lut tawh mai a. A nih chu. Minor lam hian hma te hi min lak sak sela a chak awm khawp a. Tui kawng siam lamah maw? Aw, tui kawng siam turin minor hian hma la se, lan develop min han tih sak se, tuna kan sawi pu thang khawsawng phai te chu hei kum hnih thum siam lovin a awm tawh nia maw? Khai ka mitthla thiam vek a, a thlam, a thlam te leh a thlam luhka vel te pawh ka la mitthla. Kei ka khati lai te chuan an siam dep dup kha, fur lai te pawn kan kal a, buh buh an khawih khan hlau a sakawrin kan veng reng thin a. Bial an luh a buan khawih kha kan hlau a maw? Khang ah te chuan buh te kha thalai leng thin kha a nih kha. Buh pawh tha duh khawp a maw? Tunah khuan a tha lutuk ang. So tui vang a siam lo khan an awm ta. Chutiang chuan hetah tui a tui tho dung thla hrim hrim a, hetah ngur phai thlengin tui kawng lo avanga phai siam theih loh hu awm thla zun mai a, a ui a ni. Sorkar lam atang te hian hma lak a minor lam rawn nawr tak tak sela chu. Sorkar a chet a ngai a nih chu tirah. Kan khuah te pawh kan intodelhna deuh thaw tur khawp buh tharna tur chu awm mai. A nih tak chu. Lo ni nen maw? A chutiang vel te chu ania. A nih tak chu. An lak hunah chuan kan la thlah ang. I sakawr thlahna vel pawh hmuh tlak a ni tawh lo tunah chuan ram chang tawh maw tuikawng lo vangin. A nih tak chu. Kan ni e. Khai a va lung le. I ngawi teh i nang dimi emi kha Pu Thangkhasawnga fanu kha. Aw. Khang kha kha tun hnu deuh hian Aizawl ah hian kan inhmu zauh zauh thin a, khawnge maw awm tak le? Aizawl hian lo. Aizawl ah. E. Tlaltlang lamah khian a awmin ka hria maw? Aw. A tleirawl chhuak kha hmel tha reuh khawp a, a vam hiam mai a. Kan thianpa Ngura kan thianpa ngo kap a, nen khanin kan hmeh bel kan dem bel deuh thin a, an inngaizawng hi kan ti thin a, a tak tak phei chu ka hre lo a, kan dem deuh bel deuh ber kha kan thianpa ngo kap a kha nia maw? Tun tlai khaw hnu deuh pawh tun hma deuh kum sawm vel kal ta kum sawm kum riat kum kua kum sawm vel pawh khan inhmuh zeuh chang hi kan la nei a, kan inhmuh chang hi chuan kan la hlim khawp a, e khai dam em kan intia thian tha tak tak ah khan kan innei ve khan a nih tak chu e khai lung a va leng ve tleirawl lai. Kan khaw hmun hlui lam te i rawn mit thla vang vang thei a. A rawn sawi phat ka ngaihthlak phat atang khan i hi leka te ka beng kha ver zar a maw. Mitthla a ka lo kan lo tleirawl chuan leh ka lo chul nelna ram a ni a, khalaia rih lipui rih hi han hmu ve tawh phawt ang chu tiraw. A hmu e. Kei pawh vawi thum chu ka tlawh ve tawh a, a lian sia a rih Ri ai, ri li ai a lian. Kum hnih pawh ruah sur lo mahse, Champhai khawpui leh chhe vel khaw sarih chawm thei tur dil han awm tur a kha chu a thinlung khanin a notice vat mai a, mitthla khan a zawng nghal ruai ruai lo thei lo a. Chu chu a ka thianpa Dawla Ngura ka thianpa Pasal tha kan zawt a, a tha tia kan kal thin a, hre viauin kan hria a, chutiang ang ram tur ka hre lo eng pawh ni se, kan thian pat sian langah VCP kha chen lo nia nianin a hriang a ni zawt teh tia chu chu ka rawn dil chhut kual vel ve ta mai mai a nih kha. Awle lo him thlak hnai vai te tum em? A, ka hre lo. A tum lem lo pawh hian kal thut thut hian ka awm. A tunlai chu zin te hi a awl tawh a. A sum ber hian e sum a awm chuanin lehlang deuh Champhai te pawn lehlang mai mai tawh a. Khua a that a, kawng kawng ah harsatna te awm loh chuan khawlai ang vekin an hmang tawh mai a. I lo tla thla te nih chuan nge ngeiin kan in lam min rawn tlawh dawn nia. Awle, awle. Awle khang kha ka ka han zawt duh kual che mawle. A ni tak. I Ani. mitthla tho kha ni e, chutiang hun leh ram tur a lo a ni. Pu Laltea kan mla zam tak hian Ngur Vapar project a rawn siam a, Vapar khawchung ngawah khian Vanruahtui hmanga dil siam dan kawng an rawn buatsaih a, rih dil ai khian a lian dawn a ni. Chu chuan a chhehvel khaw pasarih Champhai huapin tui a chawm thei dawn a, kum tluanin kum hnih chhung ruah hi sur miah lo mahse a chawm hneh dawn a ni chu chuan an that zia chu. Tah chuan seaplane te pawh thlawhna te pawh tum theih tura tih kan rilruk a ni.